Sarder chuan ka haring khumai lo si lova kalo zong che lom ti in alo kwa HK chuan kamu thei lova hei kan thenom pa nen hian kalo in bia a ti in alo changa in ko in an lu san ta daya tak tak emoti lain ochkur mu manglek alo ni chu HK po chu alo thonui le var to phurdeu chuan na kal tur chuan en siam suk suka aka po zanila min se lawang ti mai tur chuan a chen deu song ringa ochkur po amumang awang chuan alo boi ru hle vui khatma khatiang mu mangkha kalani ngai me alo sin ataka ang boxia avamak ve enge munile ka diklo deuh em munile ti in banga thalak in tar chu azot molmola HK chuan avasoma alo lein pe lo thu suin amania office kaldun an tum thu an soite chuan ochkur chuan alo thei ngil der vela HK chuan kalsanin ale in pe lo chu poi ti na po engma nei me alo monile enge mo shat le zinga mi shande tlailama la mi shangde ni le boxi a in du ve deu zo ke monile poilo a thau tlai ve nyang ti ne hnem chop gat pa thau po HK a ve na chu ala top hlei theilo taxi ko sakin minute somvel nga ngai thu te chu alo shil alo thlen har em awang chuan ochkur office kal turwal chuan a kalsan ta daya 11 po chan su alung oi vak lo ti sha in ava pandok dok zandra e puya te somin angai to thu te chu avashila chan su chuan o ifanu kha shwaila lo mut pui ve to mai ro ilung len viau te chuan alo ti saka meeting ka nei do na tin kalsan atum 11 chuan athiamang tok chuan ril ru chu min atum ve changchanga ma se be chedu mya se lo chuan du sakna hlanin a kalsan ta dai gizem po chu bara chuan a ring alo fan le wak wak toa chen khatte hi chu bo se moanin ti ni ome ani khatna chingna ron tlai ngal rongot ania alo tinghata an tho pui pa la chuan bo sangchia nia lom adu hun huna local the lom asan chu bo sian adu tlatin ka sia alo ti vele khera gizem chu asa kher mai oi omlo adu zong ani lo shim a aya chelo inside ni heta lo kala hole to an tamlu tuk alo tivata chupa la chuan mel chatna rungot hi apoi mo ber hleinem baka a che chuang lowa a cool boxi na thiam ro pui boxi tin alo hnial le chuti lai tak chuan alo lut dun gizem po chu alo phude uzoka latin night an man tur atan chuan anin bua sei mupa HK chuan idea chatak tak te chu ron chop chuak zungzunga gizem ti lo midang zong chuan than lo tivek sia tui lo deuh chuan ani po chuan alo du pui ve ta boka brahman na te chu an siam dun until brahman le thalak vel te chu HK chuan ochkur chu alo hmu'a ani la chuan alo hnim le deuh ngarang ra thina HK chu anu in alo khol ochkur chuan kan le in chen lo ti mai ro kanu in midang min zon sakle atuma ka pe lowania alo tia HK chuan changin a buai thu chu soin da ngal atum anu chuan I ho vele min lo shilla thil poi mo deu soi pui tur chi kanei nia alo ti HK chuan ka hot lai do na zandra kan e chuak do na ati chuan anu chuan ani mo tu nen mo ti in phor deuh chuan alo zot let HK chuan ochkur nen ati chuan anu chu alung oi lo hle khatia mi pa khai chwa pui le do na mo ilim tak tak theilawang a in la strict emai I ho vele rei to kanin biang tin khol chu ada angai na ti reng chen khatia lem kan chana changkhan a homei me che ani kha HK in ati chuan ochkur po chuan nangpo ani thawalom alo ti via HK ho don chuan in buai don chuan ka cancel thei thawnia o be se nei deuh hian a vazot ma se ochkur chuan angai lowang vocal ro alo ti ma se aril ruwa e ro chuan anuam zan lo dan chu adua ma se a thei lo ani Sarder le yasim te chu in muin khoyangi an kaldon ti te chu alo zot Sarder chuan HK nen chuan e chwadun tur thui te chu a shila yasim chuan film khur hlero HK hian adu tak tak chein ka shilowania ochkur nen hian anin kara enge mo tak chu omani alo tia Sarder ero chuan nilove u naw nu HK nilevin nangma zo khilom ochkur te chuan adu zok alo ti chuan yasim chuan mak ati lea alom ru hle boxi an u naw chuan HK le ochkur chungchang te chu soidunin an phor dun hlea
khoi thlak zo khian ozan chuan iwa hlim lo mel ve ti in oskur chu avazota ka chaw dewa ti na lo chang ozan la chuan sual thiam deuh hian voin te chu engwak ti silova I chu deuh ngot khan ka hresia avamak ve alo ti le deuh kera oskur chuan a chang du lo I taksa ni lovin I thin lunga chaw zo ka ni lo mo ati le po chuan oskur chuan alo chang thadu lo HK te chuan ei dun don awang khan ani te ro avatinon le khera oskur chuan lui chung hian ai ka ti chuan I oin min kal san don em ni alo ti let ve a ai kal lawang tin ozan chuan alo chang wata HK po chu om dan vel chu a hre thiam te nuai to lo a khwa te chu sik deuh tla thian a hre twa a ton sil te chu avong deuhin a ring a phur thlot lo ani hetiang chuan ka hmel chevek don zanra ei tur chuan ka kal thei lawang kan chhuwa dun voi khatna tur ani sia a hre thiam ve thawang ti in kal lo dan tur ngot chu adap chansu chu lo hongin a taksa te chu a de saka a lo dam thavek si pe lo deuh chuan in siam tur chuan anin nor kal ta shama sadar po HK lam tur chuan va kalatum ga chuan lo dang tatlat mai chuti lai chuan HK nu le pa te chu an lo lang ta hlul mai choi tura kal chwa chu an phal sak ta lo oskur ni na injui le chu an rem ti to lo ani sadar chuan lo kholin anu te an lo jin thut awanga choi tura an chwa man lo tur thu SK chuan alo shila ni e chung ko thil te chu opoi mo lom ti na lo she thiam ve mai buka choi tur chuan an chung kwa chuan an in sui chuak ta a chansu po chu tui leu zir tur chuan lau chung chuan avakal tui ringot po chu a hlau hle levent la chu ti tur alo nei lo na samai si chansu in a be thadu vak bok si lo a kho har chuan le khabu te chu a chiar vela a chiar tui le thei bok si lo alo boy ru ve hle ringot a to pa chuan avakhol ta roya tui hleu an lo in zir tir lai tak alo ni sia ari po chu an lo she si lo chuan ei lai chuan anu te chuan HK chuan zil mulmula anu chuan adu thlan le adu zong te chu an hial ngai lo thu le apel pa te a po anin rol ngai lo thu te ma se tu na chuan opuitlin to thu le pasal fanau nei a hun to dan te chu a shil mulmula apa po chuan alo tui ni ve a anu bok chuan oskur kha ka hmu masak ber kha chuan a chaviau don khan ka lo shia ati chuan apa chuan ni e atir kha chuan a caring sia a polite box si mi aza thiam box sia baka adu tak tak chati kha ka she theya ati chuan HK chu alo men ko ka phur deuh hian min du hmel mo ani eintingi chu chui sha thei ti in alo zot let wata apa la chuan o ken khan ka she thei mai a in dan che kha inu ken dan nen hian ai nang che alom alo ti wata HK chu alom veng hle oskur po chuan HK chu biak chu achak deuh tlata biak kot na chan tur la chu a shemai si lo mi in date lai vati boy chu a she box si a in kha pa HK chuan o ka she thiam ta voina min tum khum bur na chan te kha sadar ne na kan chwa don wang hian a thi kan chiang mai ti in azak deuh chu anui vela anu te thu sei lai chuan oskur chuan min du tak tak a mi le avati chuak le thuta anu chuan engmo tin makti deuh hian alo zot a che dan maksak zia te kha a thil soya ho thei si in hiala ching box si thik thu chero pui si ati lai chuan HK chu alo nui vera apa te chuan om dan chu mak an ti hle ya vek to ni kha khapa khan adoya to che ni kha anu chuan alo ti oskur la chuan alo khol tangi ngi a HK chu latino nai chungchanga zo tur anei thole a boy chuan a tu ka aron zo le thei tho tur thu ti chu lo soi zungzunga chuan nei mek tu HK na soi chuan a phone chu da zui de ya kanu te ne na nia ti po chu a shiman to lo kanu te ne na nia kan ei ati po chu a shiman to lo anu la chuan kha ente control ve ka tum zia kha alo ti wata HK chuan ani mo min control a tum mo alo ti le ho a apa chuan khongai om ti te a shedu ani kha alo ti chuan HK chuan
sarder nen kan chuak du nem ti a hre chiang du ani chiang mai ti in a ril ru chu alo hlim le veng veng to anu te la chuan then ngei tur chuan an lo fui char chara a then ma lo chuan hosan an tum lo thu te chu an soi chutiang alo ni taxia chuan HK po chuan ole ka thinang ti in alo chang ve ta topa masia tum lo mel kher mai yasim chuan oskur chu alo mulia a ma a in a konfi tatlat leven ta do soya una pa in oskuran adu chi ati wang kha ani nge yang Tesla alo ho to thuan lo shila wang chuan ho wat tangai thu oskur chuan asoya yasim chuan kalokal ve don ati tamai sia niala chu she box si anin zui ho tangi nge a an ho nu chuan HK chuan oskur tin chu awatlek rodek deka ala ho lo ti ashat nu chuan a letle oskur te po an lo thlinga Tesla lo ho chu yasim po chuan oskur mulai chuan alo chul vela a mulo vele chuan anam son ngal a mulle arim te chu aten ru le lem chang thiam lutuk bathlara nomlai chuan HK vakal tum chuan ava mu arukin an thil soi te chu alo ngai thlakura yasim chu kal nain oskur chu ava kwa ngaidam te chu avadi levela amu ta fu vak lo awan chuan alangei ni in asya va fo tum lai tak chuan HK chuan mudu lo chuan atlan hosan tadaya mase Tesla lo chuak thoma wang chuan anni po chuan anti man ta lo hlawa oskur chu kal sonin Tesla tlan phei lai chu avako tadaya yasim chu ngai dan alo ni lo hle kawa ho phot mayange naktu ka na ka nesia thoma ka ngai dona ba ka inom samlo mel e ipur lo lutuka nuam po ka tilo alo te vela oskur chuan ni e voin chu ka buai lutuka ka phur te cham lo ni alo te ve boxi lung oi lo deuh chung chuan ho tuma a ho don chuan mo abe se ma se abia nga chau chuan adong ta sia tlom thak ve tak chu ani ain lak zai ve telul ne na engata ma min ti lo top kha ti in thinrim tak chuan a ho taw ta hong honga chansu chuan a ho tur chu lo mu in abe man ta lo oskur ril ruwa chuan HK ba kom si lawa HK la chu alo in so taw ve hong honga HK inge moi lo nga ve rongot khale Mr. Rong dik takani kha warning sign vo yang zat nge mu to athik chia du ve chi khai lo ring ve la tro za thak lu tuk ya zo to ni hi magazine a chau ni lo khovel pum sha thei tur hian ami zia dik tak hi wonder ka cha kani eng feeling nge mo yo ni ve ngot le tina ma le ama chu ain haw mol mula athul chu ava hai pangpar te chu la chhuakin bolho bo ma te chuan a pai taw vel ta soka acha chhuak le chansu lo ho awang chuan rang takin amu hil dera oskur po HK hole holo ngai ven chuan avadak dun duna chansu chu amu awang chuan alo la holo ani aring Tesla ne na anin fiamri vel le an music play awang chuan HK chuan yasim nen chuan anom du ne mo tia athikin athinrim boxi in hlim ve le mai mo hlim deuh khan mangru ti in achang le aw vak vak boka zan khwa chuan chin khat po aching lo chansu bula chuan sarder nen anin mu lo dan te anu te local thut dan te chu shila chansu chuan sarder chu fakin atana mi thata kani thule chwa hau lo tur chuan alo fui mulmula Tesla lo bok vun chu muwa ava be mulmul an thom shain oskur po chu alo chhuak vata nizan lambo rak te afu vak lawem ni oskur chuan alo ti HK ro chuan angai ve deuh awang chuan chutianga han in sui hlim lo vel chu tum lo na sa nuam rap mai a mel chasi a fel box si tu mi pa ma hi han ching zo turan om lo alo ti deuh nge ya nizan khan shil ngal chi kha ka chak lu tuka ma se ungu to ni ka sia enge nizan mi lo byak chan kha ti na zo zung zunga oskur po chuan engma ani lo latin nai chungchang vela khan mule mase ke main ka tile thei to alom alo tiliam puata nizan chu yasim nen kan horwala te ve deuh khera HK chuan avaro pui ve mase film khurla Mr. Rong atile meng che ati chuan oskur chuan tilawang ka ti thinrim lova alo tile vata HK chuan an pani chungchang te chu a shil le shil lo zo tin oskur chuan shil lo
I coach ni rengzel po hi atul na po to shan lavin ka sia enin mu to thawa har satna to lawang alo ti chuan HK po chuan hnialwak ngai na lo shi si lawa ati kalom kavin siamange tina kal santa a in chunga ero chuan aphun le chiama oi min van lo ning tom ve yasim wang ani mo ma se poilo tuna chang chuan sardar chia hi ka ngai twa tuang atilut berbera sardar le yasim te po chu jing thingpui in pa chuan an ti tia zanlama thil thleng te chu soin ochkuran adu arin lo thu le alaka chu tianga awum lo thu chu yasim chuan a soya leventan asoya lom sardar chuan alo ti ma se min hlatlat alom ingang mangai nange niang khatiang leven chuan dot asoi niang yasim chuan alo ti lia sardar ero chuan leven da chuan dot asoi arin lo thu le ochkur chu a hmel en anga je ani lo thu te du zong ne chuan atal boy vek thin thu te chu leventan a shil dan zong zong te nen chuan yasim chu a shila ma se yasim chuan a ring thei chuang lo ochkur le HK te in ka ra jok chuan thilom tlata sha thu le enga mo je pruk an nei tlata arin thu te chu asoi lia sardar chuan oi lo puitling an ni a enga mo se chu an zep kher lawang adu lutuk chenga ibula chuan azakin azelo vek te po alo ni mai theisin ati chuan yasim po chu angai a thale ta deu office ankal don chuan anin tong fu le hlau mai lift ta an chuan lai chuan ochkur chuan hnai du lovin arima sha chuan akal son ta deya alu te chu a thingvel nok noka HG chuan dan vel chu alo ngai thelo hle baran thlen nu chuan HG chuan message adonga ochkur chuan wangai changin ava in thakara company le kalau ni si ochkuran alo en reng ti asha chuan HG chuan chang derin anui der kwal vela sardar ne na imbio mangdeu te chuan vel yasim le iriam chu thil ei tur chuan bara chuan vakala latin night an man tur chung chang te chu an soi chhuaka kalve an chak thu le kalve te chu an dil phal lo chin hek lo le HK chuan local veru an nuam don lutuk sardar po som ve katumalom alo tele thwaya irem chuan denisin file athon chu ozan chu pe in sign bel tura thu chu shilin lo sign la kan hodona milo pele meidon nia alo tia ozan ero chu tyang vela wang chuan ngai na lo shelo hle ama in pelawa midang alo thon dai chu shi thiam theilo a mu pelo wang ani te chu ringa engkim ati boy so vek ni te chuan a shetoa hoskur ero chu tyanga ozana maina lama apoy talutuk mai chuan anui ati zahle thunga irem po chuan ozan chu alo star ruvedeu chu lo ni in denis nen ani ngai zong lo ti denisin a shil nu phe ka chuan kher khluk nge chu atum rana irem chu ozan chuan file chu apelia apek lai chuan irem chuan a kota te alo chil sak tel deuh khera oskur chuan lo mu in alo shethiam vek gizem chuan HK chu ti puin julaya na tho chu ha thlak thu le nu te ni a fani ve te chak to thu te suin angai to ve nga yem ti te chu azot le zeya bollo bo matan chuan kherle nge chu tum ru hle tuna chuan omri love masena kina chuan kalani veng chu tin HK chuan lo changa chansu po leven chuan ina shwai hoa choidum puya chuan lo som le melmel towa mase chansu ero chuan lam siamin jima a chan tenen kal an tum thu te chu a shila leven la chuan kalvi adu thu le yoga rungot chuan in to thu te chu alo soi zel si ado soi chu man chwa hlau bok sia HK le denis chu va bia in asom chop chuk chu ka ozan chuan HK le chansu te in belai chu alo shia jima kalpui tan chuan oskura chu of asom mase HK te kalvian tum thu te chu a shil du lo denis mo cha ka wang mai chu alo ni oskura la chuan alo pe lo ozan chu alo chang na hle kalve turin minti a tuna kalpui tan ka som cha idu le box si lo ti na som luitlat oskur po chuan phor lo deuh chuan a kalpui ve tangi ngi a jima chuan an vain mukhoma oskur chuan alo shethiam tamaya anui aza hle levent ero chan su wang mai a kalani boka engma ti ve po atum lem lo oskur te chetlalai te chu alo ti pui vel mai a
adu to kem em ringot chan su chuan Dennis tui mo in alo en reng che nia o avatia ava hoile chu ozana chuan amit alo la son vata nin om ka silvek to cheu kha irimin nen alo manin ngei zon ke kan ni lo alo ti maka hk chuan teulo lutuk adu ve lo to pang voina po khan en po en lo shim shim alo ti ve thunga mase Dennis chuan biak po ka pe to lo ti na kal son da ya HK po sardar an alo bia Latin naita kalpui tur atan chuan HK chuan ava soma Latin American lamte zaite le chutui deuh te po om do na sin tin avashil sardar chu alo phur hle tango lampo kha ka ti lo na are to viau buka I thiam thui soi kha kala sharing ania o kan lam do nang chu ti ro alo ti HK po chuan alo hnial ngam si lo alo o ve le ta thruai maya amang ang le zota a thian te chu ko khom tango lam a thiam si lo a thian te chuan ka thiami ti emni an lo ti HK chuan mana ka thiam ti ro thil sang sang I thiam thu se ro in ti kha ka soi tel ve kalom ril ro ha tak chuan alo ti nili cha hun om to si lam zir tir tu tur reveal te chu an real thlua chutia am boy map map lai chuan ozan chuan an tong te chu alo shifua tango lam te chu ka thiam alom ma se ke ain oskur hian atiam dei zok alo ti vata chu vele HK mu chu alo tho vata tak takami zaksu han soite alo ti oskur la chuan alo phana samai sia ma se ozan chuan alo sha chiang si ato pa chuan a phathei talo 11 po jim ning lutuk chu a intina der ta topa chansu chuan ina hon puita a HK chuan oskur chu tengo a thiam lo chu avazot le a avatlon kwal vel engata nge tengo chu itia alo ti HK chuan ka tet lai chang tuin ka thiam chak dei to lom zirve ka du'a min zir tir ve ro o alo ti oskur chuan chandang omim alo ti chuan omlo ti na lo chang vata ole ni chuan rem changa kal zir tir don chenia alo ti san HK chuan vakal hnain tun kara min zir tir ngal meila avatilia oskur chuan sardar hne na tengo lam ka thiam ti ni va soile dok dok to ni lo mo alo ti HK ro chuan teu lo mai lam dun puya min lo soma thiam ka chak ve shim shim bok nen chu wang me chu lom alo ti oskur chuan enge ke kher chu iso ma khan min ron chuang hlei nem thil reng reng soi mai ngei to chang ve chin ta che ti na kal san ta da ya HK po thina rim le to hle HK chu lam zir tir tu tur a mu zo si lo a man mo to si ati ngai na shelo chu video en hin lam te chu ama chuan a zir ta a video en chung chuan alam ve ta top mai oskur chuan alo thlir renga la chu avamoi ve kha I thiam ko palom khatianga lam izir zel chuan tun thla chung chuan I thiam ve meyang alo ti le khera ni e hun thol ka nei chuan theilu tukang tin HK chuan alo chang ilam lai en kha mu nomin min ti hlim lu tukania kom ve lo anga ngai la lam som le ro thachung khian oskur chuan alo ti le in chunga zir zo kila that ka ring heta chuan ka phur lo enge kala ka chang hian ni du enge min run luya min ti thin rim renga chutianga ti le to po ka ngai chuang lo ka thin rimin ka ril ro ha sa reng to ka shereng min zir tir pe lova boina ka siam sakna slu tuk cha I chaw to ni kha ka she thiam che thil dang ti tur poi mo tam tak ineya ka ti boy le to lowang che ti in chap deuh pur chung chuan HK chuan a soya oskur ero chuan ngo rengin alo en topa HK chu akal son alang thei lo chen atang chuan dingin nui vorvor chungin a mi tui te chu a shu hula oskur na khongai theina tan chuan lem alo chang der vel mai mai alo ni second nga po min lo thlem na ngai lowang ti na chhiar kau kawa ma se alo kal ta reng reng si lo ama jok chu boy le ta avalet le alo om si lo oi vok chia vok dik takani ti in thin rim deuh chuan a phei oskur la chuan a chiang hne so mai sia va boy thak chin alo bar ta khai chu a phu chiang kher mai HK chuan min ti hlum che palom le maklu tuk mai tin a beng soka vokte min tia lo ika kha ka char phui mai turania I bos ka ni hi o min za hle ro oskur chuan alo ti
zam lo deuh hian engtin mo khoya mo boss chu ina ni hi kan om alo ti let ve sala oskur la chuan kalo thlem don che mo iti vela pathum ngei chhiar panga alo tia hk chuan akut pharin panga alo ti ve le thuai boka ui ha lemchan ilo thiam hle mai mo thinrim hmel te lungai hmel thil ngen hmel le engkim ilo thiam ni khamuli ati chuan hk chuan chapteu pur hmel lang hian omzui le ngalin ka thinrim ve theilawem ni karil ru ana ve theilawem ni ka thin lung hi anai in ano ve theilawem ni ti in alo zot le oi thiam lu tuk ma se kalau then cha thum lai che khan I tong top chut chut zela I ti der ti ka she thei oskur chuan alo ti hk la chuan o kha tak kha adik cha nangmai hian kein open le lu tukani ma se kalazir zelang ka beidong mai don lo ati lai chuan denisin alo bia lamzir tir tu tur thata ka mu sak thu ti chu alo shila hk pu ahlim takher mai chutia midangin lam anzir tir tur chu oskur chuan alo ngai ngam le chi a box si lova heta kom reng hi encourage ti charnge ngai chuang tango lam te chu ka thiam ja te chu ishwe ka ni lom ni keima min zot mai la alo ti le thuta hk chuan inga tinge iril ru chu I thak te thuta tin alo zot ve thunga ka fia mai me che ni kha ka zir tir don lo che po ka ti mi alo kha alo ti ve le vai in thak la kalau ti felanga helaya hian kan zir donia kadin hnai boka arem via wang chu alo ti le zungzunga ole teacher rilru lo thak le thut lo lo o tin man mo deuh chuan hk chu in thak tur chuan atlan lut nute fitna ti po oskur nu mutur chuan avakal le a oskur awang chuan anin mil ta phian mai engtika nge oskur te chu anin mu don anu in mil lo zo chen to nia o fati chuan anu chuan fitnat ka zot na sa to lu tuk ma se chutiang engma soi du tlat lo engtin nge ka ti bik chuanang tin lo zot let nute fitna ti chuan ti dan ka sia oskur bula na tho tirila chuan anin muzinga nga adu ve meyang alo ti oskur nu po chuan dik atita oskur chu anva bia kha ma ka soi nu kha ania ati chuan oskur chuan ninom ekanu khatiang ngot kha lo soi lo la kariru kala thak mi alo ania alo tia architect ania ibula khan tho tir vela na zong meka avatilia puichu ka du khop mai kanu ma se hk hi athik thu achesia isha vek kha nuladang tho pui nei te chu ka du lo lim deu le in ngei dewa omdun hi ka du bera aril ru tin asak ka du le nem tin oskur chuan alo chang le anu chuan ani chu ni chu a chae ti in lung oi lo deuh chuan phone chu ada taw te soka ti dan tur dang an ngai twa le hk chuan oskur chu aril ru a hne sak vek anga azel a zo vek twa chuan an ngaya an thenrim dun hle anin chen thei po ka ring to lovia fitna ti chuan alo ti oskur nu ero chuan ni love a chen nge yangai kan chen tir ngei turani alo tia fitna ti chuan a chul pho chuan Istanbul a po kan kal mai turani alo ti chuan oskur nu po chuan alo pompui le mia ticket ka vala ho pange kanin chen tir ngei turani ti in fitna ti chu phur tak chuan a ho ngal hk te po tango lam chu jing le zana chuan an zir thun ta thlawa rin ai tak chuan a thiam chak phiana hetiang mi zia hi chuan thil an thiam chak thinin an thlak po a thadu phian ania oskur chuan ram sang sangin tango lam an nei thu le a entir na sang te chu a shilpa zela in haumi alo chuan tlong tak chuan an zir tlan ve ta chaka hk po in nuam alo ti phian an zir zo zan chuan lom thu te chu a shil ve luama ma se hk chu hlo thona chuan a ron bual le chanta kalam swal ve chuan nangma nen hlir kan lam sia kala thiam chiang box si lo izak via wang ka teacher ni box sia ati chuan oskur chuan inga nge kalo za ngotang ka shebik nang doctor khan ke mang khan alo lam thiam ve kher lo thaya azak zok tur te chu nangma lo mini ati chuan hk chuan soi dik chani ka ti swal chuan nangma ni lovin zak tur chu ke ma hi kani nak tuk chu kalam le theilawang ati le tatlat mai oskur la chuan lungai su ilam du lo chuan I boss kani na angin kalo soi puyang che ti in lam dun lo tur chuan alo du veril ru box si phakar thin hian anzir ve na sa te lul nen awa boy thlak thin tak
tinga chuan office kal tur chuan an chuak dun le anu in lo khol thu le apik ki lo thu te chu a shila kanin chen to ka ti mai do nim ni alung oi lo ro puisia ka hlau to ania ati chuan oskur chuan har sat ni te chu a shil non le a hg po chuan lo hre thiam ve le maya anin hnim hnai thei si oskur la hian ai lo chau zelin alang bar po chu an lo chei moi na savel le a embua seina chu kong sang sang chuan an kalpui mup mup tu te po mai chu an buai hlom hle gizem po address vel chu alo in la waka vel hle HK chuan anu chu va bia in anu chuan oskur ne na an chungchang te chu alo zot ta chat mai an lein chen lo thu a shil chuan ngai dan alo ni lo na sa thinjim deuh chuan phone chu de in apasal bula chuan Istanbul a kan kal nga langai ni anin chen ngei tur ani khatia mi paler le strict lu tu kha kanei tir don lo shim ti in alo in show sana samaya an mani pui tur chuan yasim le irem te po chu in le polai deuh chuan ma taka an local vela an jam lo dun ve hle pui nam lo hop tir chau se chang an ma mo dun rau ei tur te siamin ozana en puina hnuaya chuan an theiang ang chuan an lo siam ve hloma Dennis chu va bia in chan su a man don silawa ki ma che in min da thei bik lawang irem te po an lo thleng to ania HK in avati chuan pe lo de win Dennis po chu a lo thleng ve irem te chuan ipron chu ojan le oskur te chu an lo in sui saktir vela HK chuan lo mil run runin a lo ei lo na sa epron chu a shen don chuan oskur chuan alo sui sak don che emni alo tivata kalome ma se ka sui theya alo ti deu khera ithia mangmo a sui dan kha oskuran alo ti le HK chuan don lom ni ba ka I chawlu tukang epron pahni lai sui don asin alo ti deu khera leven chuan patient pakhat chu alo en mekin voile khata chuan adik vek thei don lo ani hi ido thei deu angai don ania in check up te po ini thathle anga yang ti in dam lo chu lung oi deu chuan a chuak tur chu chansu nen chuan an in tok chansu chu phusok mai ami chu lo in zim hle ni samaya chu chuan a hmai lo pot soi deu vek box si makti mel deu chuan en zui vungvunga a in sum thengang lo ngatinge ka hlau che polom le chansui chuan ati chuan athiam tak tak lo hne na anti thina kha ni mai siam that le hi a boy thlak to box si ti in leven chuan alo chang ve maya chansu chuan latin party a kal atum thu te soi chuan kal ve chak le ma se a fanu nen in mutura an lo in ti to awang chuan angai pui mo jok chu chansui chuan angai ni ti in alo soi kha zungzunga leven chuan a hnial she box si ngai thalo deuh chuan anin thla liam ta a ozan chuan ei tur te chu siam dan tur zir tirin Dennis a chan pui lai chuan iremi chuan thikin alo ko peng deuh reng zela Dennis te chuan an lo ngei ru hle an thil siam chu ai sak chuan tui ati thu ozan chuan a soi zela an lom ve hlom hle ozan chu Dennis bula om apiang chuan iremi chuan alo ko vat zela marsa allergy ani awangin a thil siam chu ai sak thei lo thu le ei chin sak tur te chuan alo ngen vela HK chuan a thik che ani so ti in Dennis chu ava big borser sara chansu po ji ma chuan tui hleu zui tur chuan ava kal le leven chu tui mo hian lo bia in jima an kal lai khan a credit card an char sak thu le jima chuan lokala lo lam thwai tur chuan an vashil ava thlen chuan a kol tu chu alo om lo awang chuan an ko saka alo ngak wangwang a hnung loka chuan chansu chuan tui hleu lo zir na samaya ava mutangei mai le a thin dream kher mai mi pa in alo zir tir kher bok nen rang lu tuk chuan ava pan hnai ava ko twara chansu po alo hoi phok na sa hle kha tunge min bu mani mo nang khalo chuak te ti in a thin dream lu tuk chu pu la chuan alo thlulut pala a kor zong te chu a hu vek zirtir tu pa po chuan makti deuh chuan chhuah san vata an cocktail siam te chu an va in chin vela irem chuan in la zei deuh hian ozana chu ava sai kewa a in tapop mai ma se paplo chuan hmarcha alo tel chu ni in a soita ka chuan irem chuan allergy alo nei sia a hlau thong ta hle
hospital a chuan Yasim chuan a kalpui chutia an chhuah sanangai ta me chu alung oilo mel hle bok HK te ta ni ro chuan chhur talo ve tia zai dur na thamani ta veang khongai thak viauna chu baplo la chuan latin night ania thil thak siam tamber tumalom a in chin te khan a thak le thak lo te chu a hre ve thawang chu a in non le kherani kha a lo ti zungzunga dik ve thomai chuti lai chuan mi papa kha thi lo lutin Dennis Champa a lo nia HK nen po an lo in she thato hle ozan le oskur chuan an chetla chu an lo thlir renga tungi ani an she ve si lo an coach ani te chu an ring abel pa chu ni thei chuan an shelo chutiang ang chuan anin en hmel si lova ozan po alo in la hwai ve ta deu pasha chan ngei tum chuan an vakal dun HK chuan Dennis Champa ni thu te chu suin alo in hmel sha tir zungzunga oskur chuan Dennis helai hmona hian HK lo tho tir hi chu kan lom hle mai ati chuan Dennis chuan kati ani hlei nem ozana ti ve khi lom ama hne na hian lom thu te chu soizok tur alo ti chuan oskur chuan ani chuan soila alo ti khera Dennis po chuan alo soi ve mai gizem po bolho boman alo khola HK chu achung changa soipui to le soipui to lo te alo zot gizem chuan ala du reng chein ka hria a soi reng zel che lom ti in dot avashil sonar la chu alo phurna sa karing ani mi hmangai ve emalom alo ti hama latino night an man tura chuan local ve tur chuan avasom damdoi in lama po irem chu sardar le Yasim te chuan an lo boi puya damdoi te an lo pia nurse chuan doctor sardar chu lo kowin naw nei tur an thu le ngai to tak ani awangin local thwai tur chuan alo shil sardar po chu phur lo le lung o lo deu chuan an kauna lampang pan chuan akal vele ta hnu nuwa Dennis chuan a Champa erdem chu high school an kaldun thin thu le rate ta kal lo in kom tho tu te blue muscles teama an tel dun thin thu te chu asoya ozan chuan blue muscles khamo kepo ko tel ve china sin alo ti ve thuaya engtin mo an lo ti vatloma kan champion kum kha number 8 ka halom alo ti le thuaya erdem chuan ma se awamak ve number 8 te chu me meta ni sia khami kum te kha chuan Dennis hian a star thailo tuk le ngal alo ti tamai si HK chuan ui ler ve reuh lutuk alo ti chuan Dennis chuan na no pan lai te chuan star te chu kan nei vek zela lom alo ti vata oskur la chu swal thiam ta reng me met mo ilo ni a kalo shengai me alova alo ti le khera ozan chuan oh bro me met ozan lin char kania lom ama chuan me met min te thin zo ka alo ti le ta popa chu vele Dennis chuan a in du ta khop mai HK po chuan in no pan lai atangin in lo in shereng to ani chu por deuh hian alo ti Dennis po hlim mel hle anui ver mai Dennis chwangwa kha inga reu thin khan ka shisia alo bo ta vekani hi ma se imit meng hi chu alangai ring alo tia Dennis po chuan nangpo imit ti lo chu adang lam vek to ani kha alo ti via kanu le patin china wangin ichmir kha kan chwa san ta deya chuta chang chuan ozan ti in mi hian min ko ta tlata alo ti le zungzunga oskur chu anui alo za hle ozan chuan kanu na min chan sak to alom ati chuan Dennis chuan athil ei ashuka atanga alo ti vata Dennis po alo lai ru ve hle an hlim boxi HK la chu alo phur thak le vak to inte lai chungin in lo in du dei to ni chu first love ve in ni do chu tin an lo fiama chu wanga nyang ka hmule ma sakber che khan committee la chata I chong te khan engtin a mota khian sha to na che ka nei tlatin ka in sha a ozan chuan alo ti deuh nge ya illa ze velu tuk oskur la chu anui asa kher mai Dennis ero chuan first love kher po ani lawang no pan at lai me alom alo ti lia HK chuan oh Dennis inin du ani chu no pan lai phe hi chuan mo kan ril ru hi athiang hlimania adik viawang ati lai chuan oskur chuan abeng be se fashion wai dua mai chu alo khoi sak ve chena anni po chu an lo hlim dun ve hle sardar chuan lo bia in alo kal man don ri lo thu le aman ve le local ve nge chu tum thu chu alo shila Dennis chuan oi mak e
nga tinge in lein hmu thei me lo le alo ti chuak phonga HK chuan karma sa kan in hmu reng kha alo ti vaka achan chu oskur bula in hmu ang khan limdewa chot ei du nang khan alo in soi chiam to awang khan oskur chuan dot a soi chu a sha chwa hlawani oskur la chuan Dennis chu a chong kormit tak mai chuan alo en kor to mai si nidon tak ka thei ngela lom inin hmu chiang lutuk tin oskur en zeu zeu pa chuan Dennis chuan alo chang ve vata oskur la hian alo man chuak ne theiro pui mai si leven te po chu ina chuan an ho an che swal dan te chu zirin ei turte in chopin anin dwa dun vel chu an hlim le vel to hle ma se chu tia lim taka anom dun lai chuan leven te fanu jenep chu alo thleng vele da chat mai nil omlo fashion te hian kapa ina omem alo tiker reule ngala party a chuan oskur le HK te chu an lam dona oskur chuan kanzir ha ve sia lam lo te chu awi omalom le sardar te po an lo kal lo boka mit mei ven tur po anom chuang lova ti in lam dun puya chuan HK chu asom tata an lam thiam dun boka mi zong zong mi chu an chunga chuan a futhapa ani panhi po chu thiam tak le ril ru in po tak chuan an lam boka nom po an ti dun hle an lam dun lai tak mai chuan bolhlo bo ma chu alo thleng ve ta chat mai chutia HK ti lo lama hmu chuan be se lo lutuk awang chuan alung oi lo hle a gizem chu hawin engwanga do soingi ani ti te azota hongal me chu atum ma se gizem chuan I local ta sa sa an lam dun ve satli ani kha chan rungot alom an ni kalau shilang lo ngak ro alo hmu em em ang che alo ti ve tlat awang chuan sonar po chuan alo ngak ve ta a an lam zo chuan gizem chuan tu emo in biak lok chi adu a tungi a hming ka shelo pona sona ngak che alo ti vata HK chuan tungi moni le ka va in lokange ti na va chuak bolo bo ma chuan alo ko heta ingi ti HK chuan alo ti a ngai dam dil tur chen kalau kalani sonar chuan alo ti HK chuan inga tinge tu na chau alo ti a sonar po chuan keima hi ken she chuak ani I hun khoral mai su alo ti HK chuan chu enge ita na poimo na kadu dan danin kom thelom kadin chen dei to lom alo ti chuan sonar chuan poimo e imbia kan ngai ti in au ki po alo sang hle oskur ne na anlam do na muker bok nen HK chuan chataki mimbero khati khan ring deu dewi mimbe su kal don soi tu kan nei to lo ti in kalatum sonar chuan lo manin kala soi zo lo local te ti na potlui HK la chu lo chang ve bok iwa swal ve a khatia min ti min thlawa tro alo ti ve bok chutia anin potlai vel chu oskur chuan alo hmu alo in nam ve sek to bok nen eng soi se set lo chuan sonar chu avanek le ta top mai a paliam boka a kutum po alian thahle ni turani a voi khatnik na chuan a knock out ngal der mai oskur chuan HK chu shwai na hopui ta daya an tlan liam cha ti chuan o sardar te una po chuan lo thleng ve ta chia mai an tlai ring mai an ni hi zong an sana dik lo deuh nge HK le oskur tom na chu an lo zot ta chat mai thil omzia chu paplo chuan lo shelin HK bial pahlui alo kal thu le mutura an chwa dun thu te an lo le tak lo dan te chu ozan chu alo shil zunga oskur chu an khola phone alo theng hil si HK po a bag alo kal san box si thil omzia chu ozan chuan a shil te hloma ina chuan oskur chuan tuivo chuan HK ban chu alo de saka kumsari chunga alo a zia le hun alo khoral na sa zia te chu HK chuan rilruna tak chuan a soi mial kalome kanuna ilo lana wang hian kong tam taka min tran puina sa ani tin oskur chu lom thu a shela oskur po chuan nangpo kalome kata ni hlu ve thawalom alo ti anin mu ale man trep ma se oskur chu har chuak le thutin enga tinge mani khan dot min shila sardar nen khan choi du nang khan inga tinge isoi ati chuan HK chuan achan chu ati lai chuan kongka an lo kik oskur chuan ava hon sak chuan yasim alo nia kongka bula chuan alo ding ring mai HK chuan nok sak deuh chuan in sha in kalson atum chuti lai tak chuan HK a ve em ti in sardar chu alo lang ve le ta